Tun tum chu kan ramin kan buaipui em em leh kan vei ber zinga mi thenkhat thuziak kan chhiar lang dawn a, kan chhiar leh a ziak ai mah a tha leh dik zawk chu i rilrua awm tel ang tih chu a rin theih a. Kan hriat leh rilrua dik zawka awm chu tichhuak mai lovin a tak ngeiin chet chhuahpui ngam turin duhsakna ka hlan bawk a che u, i lo chhiar ang. Party Politics leh Corruption Zoram Thar ziaktu Doctor Reverend Zaichhawna Hlawn Do. That thei miah lohna bawm Party Politics tih thu ka ziak lo chhiar tawh te chuan kan rama Party Politics kan kalpui dan dik loh avanga sualna nasa tak lo awm dan chu kan hrethiam tawh turah ka ngai. Amaherawhchu Zofate hian thu leh hla lama kan ril viau lai hian thil bul chhui leh hriat lam hi kan hlamchhiah deuh niin a lang. Sual pawh kan hua, tih rem pawh kan duh. Kan thiam ang leh theih ang tawk pawhin kan bei nasa hle. Amaherawh chu sual kan do dan leh tih rem kan tum dan hi a ler a ler a kan hruai a, kan bei nasat ang huin kan hlawhtling thei rih lo. Chuvang chuan sual bul, corruption bul hi kan hriat chian a ngai tak zet a ni. Zoram thar Zofate lairelna a kan unau pakhatin Zoram thar a lo pian dan tur mumanga a hmuh thu min hrilh hian ka rilru a hnih khawp mai. Hetiang hi a mumanga a hmuh dan chu a ni. Pa pakhat hian a kawt zawlah thing hnah tla hnawk chu Tuk tin mai hian a phiat fai thin a, tuk tin phiat mah sela tuk tin a hnah chu a rawn tla zawk zel a, a ning lutuk chuan a zar hi kan sat thla vek teh ang tiin a zar chu a thlak kawlh ta vek a. Mahse thla leh kum a lo vei chuan a zar chu a lo chawr no leh a, a ngai teh bawk chuan an kawt zawl chu hnah ro tla chuan a rawn ti hnawk leh ta. E, heti chuan a dik lo, a zar chauh ni loin a kung hi kan kit daih teh ang a ti a, a kung chu a kit ta a, a kung kit tawh mah sela a zung atang chuan a lo chawr rul a lo chawr no leh a, thla tam tak ve a ve hmain a kung a lo insiam leh dawn ta mai a, e heti chuan a dik lo, a zung hi kar kar phawng vek a ngai a nih hi tiin a zung chawpin a kar phawng ta vek a, chuta tang chuan a kut zawl. Ti hnawktu hnah chu a awm ta lo. Zoram thar lo pian dan tur chu party politics sualna hi a zung atanga phawia paih a nih hunah Zoram thar chu a lo piang dawn a ni, a ti. Kan ram hruaitute hi politician te tha duh lo kan awm lo va, rorelna fel leh dik pawh kalpui kan chak vek ang. Amaherawhchu tuna kan party politics kalpui dan kalpui dan atang hi chuan mi tha tak nih hi a theih thlawt lo a ni tih chu a hretute vek kan ni. Party dintute chu kan ram veitu, ram leh hnam thatna duhtu kan ni a, mahse kan party kalphung chu a corrupt tlat si. Hruaitu kan thlan dan leh kan ruat dan atangin kan lo corrupt nghal a. Party chhungkua hruai hruaitu nihna inchuhna nasa tak kan siam a, party chhungkua lam tang siamin indona tenawm tak a awm thin. Chutiang zelin block hruaitu thlanna leh unit hruaitu thlanna thlengin lalna leh thut thuneihna inchuhna tenawm tak hmangin party kan kalpui. Chu tak chu party politics eirukna corruption inzung a kaih dan chu a ni. Inthlan a lo nih dawn chuan mla candidate tur tura inchuhna nasa tak a lo awm a, sum nei nei hmeltha tih chu chiang sa. Milar leh thil ti thei deuh te chu party ah mi thar pawh ni se thutthleng tha chu an chan turah an dah nghal a. Party chhungkua lam tang siamin indona tenawm tak a awm thin. Chutiang zelin block hruaitu thlanna leh unit hruaitu thlanna thlengin lalna leh thuneihna inchuhna tenawm tak hmangin party kan kalpui. Chu tak chu party politics eirukna leh corruption inzungin a kaih dan chu a ni. Inthlan a lo nih dawn chuan mla candidate tura inchuhna nasa tak a lo awm a, sum nei nei hmeltha tih chu chiang sa. Milar leh thil ti thei deuh te chu party ah mi thar pawh ni se thutthleng tha chu an chan turah an dah nghal a, mla candidate tur chuan tangka ngah tawk a ngai phawt a, a dawt leh ah chuan tangka ngah thlawptu an tam a ngai. Pawisa khelhna lar tak hup thup khelh ang mai hian inthlan chu kan kalpui a, tawka zum leh eka leh tialah a khawi ber hi nge? tla tha ang tih kan zawng a, a tlak thatna turah chuan sum chu kan vawm thur thur ta mai. A tla tla van duaiah tih ang maiin a chhuah ve lohna rawng ho sawrkarna siam ve lo party te chu an hawi hil tawp a ni mai. A tlak thatna pawl te party te chuan an sum sen ral tlan tur ni awm hrimin kum nga chhung chu an thuneihna leh sawrkarna sum hmangin an inleng kual vel ta thin a ni ber mai. Ka ei ru ve dawn lo reng reng ti vek si khan Eiruk dan tur an zawn loh chuan an sum sen phuhrukna tur budget hranpa a awm si lo a, nuai za chuang an lo sen tawh kha tuihawk kawra paih rik ngawt atan chuan an ui ve leh tho si. Anmahni lo puitute sum pek ringawt tur lah chu budget ah a awm tel bawk si lo. An party mi leh sa, block hruaitu, unit hruaitu leh sum leh paia lo puitute man tang eitu Ei tur te a tih lawm a ngai a, an ei ve tur ngaihtuah leh ngaihtuah lo thei lo dinhmunah an ding leh ta thin a ni. Contractor ni lo mah se contract hna an pek a ngai a, supplier ni lo mah se supply tur an zawn sak a ngai thin. Hna ruak awmah an aia phu zawk awm mah se an mi leh sa te duhsakna kha an ngai tlat a ni. Mipuite hnenah mla a min thlan tel chuan chumi khami chu ka tihsak ang che u tiin leiba an lo insiam. Ther thur bawk si, sawrkarna an chelh tuk atang chuan man tang eitu tur an rawn inlar ta sup sup a. Mla that tum leh fel tum tak tak ho chu that thei miah lohna bawngah chuan an awk ta thin a ni. Chuvang chuan Zofate kan harh a ngai, kan ram leh hnam hi kan hmangaih a, Lalpa Pathianin rorelna hi chang se kan duh a nih chuan Tuna party politics system hi a zungah kan phawi a, kan pho ro va, kan hal vek a ngai a ni. Pathian Lalram politics, politics thianghlim bul tan a ngai a ni. Ziaktu Vanlalnghaka Hmar, Party politics hi ring lo mite mizia a ni. Kan Bible in dem tur leh sawisel tur min zirtir lo va, kan upa te leh pastor te pawn vawikhat mah min la zirtir ngai lo. Mahse he Democracy Party politics ground ah hi chuan sawiselna tel lovin a kal thei lo tih theih a ni a, chu chu kan Pathian thu nena inkalh tlat a ni. Election inthlan tul ang zawng zawng chu kan vawikhat zo thawkhat chu ni tawh a, amahse sawiselna demna anka chu politics WhatsApp group tinah hian a rawn awm reng a, Chumi chung chuan Pathian ni a rawn ni leh ang a, biakinah Pathian be turin theih tawp a mawi leh nalh thianghlim takin rimtui nen an inchulhin biakin kan pan leh dawn chu a ni awm a. Party dang leh party dang chhungkhat ngei pawh kan inmil thei lo va, kan kawmchhak pa kawmthlang pa nen pawh kan inmil lo phah ta si. Sawrkar lai an lo che chhe deuh a nih chuan an chu e kan ti a, an che tha deuh a nih chuan lawmpuina awm chuang lo. Tumah kan sawi chhan lo. Ka sawi chhan ber chu party politics leh Hindu zia a ram rorelna hi kan sawi chhan ber a ni. Kan Bible chuan ti hian a sawi a, Johana bung 70 chang 20 pakhatah za ah pumkhat an nihna turin Pa nang keimah i awm leh Kei nangmah a ka awm ang bawk hian tih ziak kan hmu a, kan Lal Isua pumkhata kan awmna turin min dil mawlh mawlh a, mahse Kohhran khawtlang chhungkhat laina thenawm khawveng leh kan Pathian nen thlenga min then hrangtu chu Democracy Party political system hi a ni. Kan Pathian thu lo zawng hlir a, chet lak a lo ngai ta thin a ni. Thlir bik nei lo Lalpa kan ti a, kan ramin sawrkarna dan party leh party loh chu thliar hrang a lo ngai leh thin. Chuvangin sawi duh chuan sawi tur a tam a, mahse hei te hi Pathian nunga chu ka bia, a duh dan ang zela awm ka ni kan tih a nih chuan party ang zawng hian rilru i dah tawh lo vang u. Israel mipui te kha Lalpa enkawlna hnuaia ro an inrel lai khan Lal Solomona te, Lal Davida te, Lal Saula te kha Lalpa phalna in ro an lo rel ngei. Mahse, Kan awmna hian a zir lo alawm kan ti. Felfai taka ram rorelna kalpui kan duh. Mahse kan duh dan anga kan awm theih lohna hi Israel te Babylon sal an tang ang khan milem be ho Hindu te awp betna hnuaia sal tang ang kan ni tih hi kan harh a ngai a ni. Chuta tanga kan chhuah theihna tur chuan rilru hmun khata kan awm hmasak phawt a ngai. Do tur dik tak party politics system hi Setanan Kan inpumkhat thei lohna tura a missionary lian ber hi i do tlang ang u, Lalpa chu Lal a ni angin i lal tir ber ang u.